heti hian an stage light structure a hi ti hian ban phak tok vel an ti hniama hian ban phak tok vel an du tokin sound le light hi an fitanga chuan chain lian pui ban pali a hian ai awma chain lian hmang hian an pot kang chho leng khi mi chho chunga hian an da chho le dawn ani ti chuan ai nek zo te pon khai dawn ni om tak ni heng lai a hian an sound system hi truck trip khat demin khan a ron thlenga truck trip ni ron thleng le tur lo man tia trip khat ringo po hi boro thamani pui tak ani ti chuan ngai anei tu pa ina soidan phei chuan pathian zara kan in set luang thei ani chuan zoram kho velina kan na ton ngai lo kan na mel hriat ngai lo chhop chhuak kan tume an ti hial an hi chu wain sound system ha ringot po hena boro don hle ni ti kha a hriata a ri ngai thla ka chawm to khop mai